Thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuanin Bairabi bazar hmana kan kal tawhna kha kan kal leh dawn a. Bairabi bazar en nawn duh leh tan chuan min lo thlir sak leh theuh turin kan ngen cheu a. A chawhmeh chi hrang hrang te pawh kan rawn ti lang ang a, a khawchhung te pawh kan rawn ti lang dawn nia. Tuna lo lang mek hi Kolasib kawng a ni a, thingdawl nena inkar tak mai kha a ni a, a nuam tawh par par hle mai a, vai company na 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 zawngin an lo thiam nge nge a lo nih dawn hi, a nuam khawp mai, amaherawh chu Kolasib khaw chhung tak khu siam a ni ve lo a. A bi boh deuh va, hei hian a ti nuam lo deuh hlek a ni mai a. Chuti tih lovah chuan Kolasib tlangdung Bairabi lampang te pawh a nuam hle tawh mai a. Tin, Bairabi lampangah khuanin Mizoram sawrkar enkawl lampang khu tha vak lo deuh hlek a awm a, khu khuan a la ti nuam lo deuh a ni mai a. An siam zel turah pawh ngai ila a tha awm e. Hei khuangpui lam pawh nuam ve tawh khawp mai a, a kawng hi a nuam a, ih kawngpui a that chuan a sir vel ami in reng reng mai hi a nuam fai vek mai hi ni ringawt mai a, eng in pawh ding sela in nalh em em in mawi em em ang hian a lang vek thei a ni. Fai hi a nuam a, hmun a ti theng thaw a, khu leh bal a tlem a, hmun a ti zangkhai em em mai a ni. A nuam thla ta par par hle mai. Tihian kan en thla zel anga tunah hian kawng tha chin kan han pel chiah hei. Umm a sawt nghal trak trak mai a. Kolasib khawpui chhung bik laia hi a tha lo em em mai a. Hei hi sorkar hian han bawh zui deuh sela fur tak tak hma hian tichuan hetlai tlang dung hi a nuam thla zel mai dawn a ni hei. A bi bo khawp mai a khaw chhung an luh a company ina a chan bak Mizoram sorkar chan a ni e an ti a henglai thla hi a kan an sawi nawn leng a hei hi a a lo ni tak tak a nih chuanin Mizoram sorkar hian tan han la leh zel sela tichuan a nuam em em leh zual mai dawn a ni hei a bi bo khawp mai. Kolasib hi District Capital awm reng hi a lo ni e kan han ti a, a chhan chu a mihring te an polite a, tin an polite ti mai ila tichuanin a mimir hrim hrim leh sumdawng kan han tih te pawh biak an nuam em em mai a. Lehkha thiam mi thiam tak tak te an lo tam bawk nen a nuam khawp mai a, Zoram kawt chhuah a nihna te pawh hi ah an tlin khawp mai, an chhuan awm khawp mai. Hei heng lai khawpui chhung hi hei in te hi a hla dar mai a an kawngpui ah ina hlat dar chuan a bula awm te hian duhamna ai chuan khawtlang nawmna an ngaihtuah zawk tihna kha a ni mai a, hmun zim kit ket kan han ti a, an inkian phal loh kan tih ang te kha a a awm lem lo deuh ni awm tak a nia hei a nuam khawp mai. Hei han thlir ila an kawt hi a zau dar mai a. Tihianin footpath mawi tak tak leh pangpar chei te nen sorkar lam te hian han thuam deuh phei se chu khawpui mawi tak tur a ni mai a, a hmun a rem em em a ni. Hei han en ula a zau em em mai ni. Heti lai hi bung awmna thin tun hma hmawng bung kan tih awmna thin kha nia. Tihian Silchar road lam kan pan a ni. Hei hmannia tomato ka lak kha nia thla ka lak kha hei eh khai tam leh tawh lutuk. Hei heng te hi hei hei eh khai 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 hei heng a te hi a tam em em mai ni ei sen hi ni lo an ei seng lo a tam lutuk a maw. Hetah te pawh hian a tam em em mai ni. An ei tha peih lo keinin tui kan ti ropui mai si a maw. Hei he he tlai te hei. Khu hmannia ka lak kha nia a lian lutuk a dawla khu u a lo tlu deuh phung hlawm mai a min la tawh rawh u min la tawh rawh u min hlep kawl deuh hlek tawh rawh u ka chawr tha leh duh. Ti ni awm takin tikhuan khu an awn dual mai ni. Tihian kawngpui ah chhuak chho phawt ang aw. Bairabi hi nuam khawp mai. An in leh lo te lah hi a tha em em mai chiah. Bairabi hi chu khaw hlun tak mai ni tawh hmanlai atanga Bairabi ni tawh khan nia. Hei kawngpui te hi an zau pem pem khawp a umm hei tia kan tih hian chuan a lang zau pup mai a ni hei motor lan dan atang hian a zau zia chu hian a hriat mai a ni hei heng te hi kuhva ro a nih hi an man ang tih hlauhawm khawp mai. A tam tham ang reng sia. Thlangra mi tunlai kuhva man an uar riau mai a. Hei hi hian Bairabi kawt lai a nih hi. Hei tik phaw te hi tian an dah mai mai. A tam khawp a heng lai chuan tik phaw hi. Umm Bairabi khua a nih hi a pui ve deng deng khawp mai. Bairabi hei kawng an siam mup mup reng a khawpui mawi kan tih te pawh kha sa ila a inhmeh lo chuang awm lo ve tih te ngaihtuahna a awm a. Hei hetia kawng hrul mai hi ni lo a a sir dangah pawh hian a inparh hlai vek mai a hei hi chu kawngpui bul mai kha a ni chauh va tihianin Bairabi ah hian kan han tei hawi vel dawn a nih hi a thlir tu ten a min lo duhsak a min lo thlir sak tu te. ah hian thil ka rawn share ve cheu a ni umm tah hian kawi lawk ang aw rail station bul lamah va kal lawk ila nakinah rail rail station te pawh kan la vlog dawn nia hei he building te hi a va pui em em ve nge e rail kaihhnawih vek a ni maw umm. Vawiin chu bazar bazar na eng eng emaw te va thlir ila ka tia amaherawhchu thil hi a tam lutuk lo deuh a tah hian pa lo nghak lawk ang aw nghak ang a. Umm e mai a va tam em em ve lei tur ni hi chi ah awle ni tawk phawt ang hei kan thleng ta Bairabi ah parking zau deuh mai bazar bulah a lo awm a hei a tam em em mai motor te pawh tichuan he tlampang te pawh hi hei umm hei ti hian park na an siam rup mai an ti tha khawp mai umm hei he parking fee nei tupa ni maw eh umm hei kan thianpa a nih hi chhuante a umm bazar ah kan va kal ho dawn umm hei bazar kan lut dawn e. Eng enge awm in thlir leh teng hmanah ka rawn ti tawh a hi pan hnah a nih hi pan hnah a va pui ve hi engzah nge tih a aw zahnih sawm sarih. Tah hian engzat nge awm ang? Engzat nge awm ang? Ketna ketna ho ka ai e Pakhat ang maw? Aw. 144. 144 kha za leh Zahnih leh sawmriah sawmsarih. 270 man a nih chu. Chaw khawn var tui te he diesel a mawni mobil umm hei heta pawh hi a tam mai a chuan hei kuhva hring a tam em em mai bawk a duh chuan pawisa te neih phei chuan a sen ni len thak theih hei umm doormat kan tih ang chi te. Tam mai hei hei hma ai chuan a rawn eng lo a hei bag ip ip lang tlang len khang hei an mahni an awm lo a zawh thei lo va heng hi hei sawmthum man an tia hei sawmli thaibawi bag kan ti mai a. Heng ho te hi an ziak lem lo nih hi umm chuan hei heng te pawh hi a tam mai umm hei hi hei alu te lo ni ta pawh alu Hei hi alu hi alu hi kg an zang ei tih a kg hnih sawmnga tih a nih chu hei nghathu te pawh a awm ve ran mai aw hmarcha a tam hle mai hmarcha ro hei purun sen te. Umm alu hi kg hnih sawmnga an tia hei heta hi kuhva kuhva hi engzah nge tih mai a panga cheng sawm saw saw pali cheng sawm a nih hi umm an ti phei zel mai mai a nih hi hei chi hrang hrang wholesale dawr pangai e. E mahnia kal lei theuh mai a e mahnia zaiin kal lei a umm aw thil hi hei bag te thawmhnaw te tam em em mai a. Vawiin chu zia ve leh deuh nih hi hmanni kan la mai phei chu e khai an tlem lutuk a ka vlog ta lo a ye koto ponchas e um chuan hei hi kenna tis taka. Hei hei hi kenna ka ha hi lo va to ve hei limbu ô bây giờ limbu kenna Hei hi eng zat man nge limbu hi? Pakhat chenga to tho mai umm le e khai hei an ri mup mup mai ri mup mup tak an ni chuan hei ka thianpa in min kalpui a. Hei puian min kalpui bawk a hei kan kal dun a nih hi hi hetei balhla te chi kha thlum vet chi kha a ni hi hei alu tam em em mai a ni hmarcha pui a tam leh pek hle mai hei bawkbawn bawkbawn hi engzat nge bhaiya. Sawmli hei sawmthum umm hei e khai em nia pawi hlei nen pawi miah lo umm hei e khai hei tam mai bhaiya hei hi engzang nge. Sawmnga hei hi e to tawh a ni maw? Kan hmunah khan tlawm hle sia. Hei mai mai te a nih hi mai te hei nimbu te tam mai zuar teuh mai a bairabi hi nuam a engkim hi tam em em mai a ni duh hi a tam em em kia he ih tengtere engzah man nge. Kezia sawmriat a ni kheh sa hi maw umm awle awle. Hei chhuar teuh mai hei heng te hi a hei mai hei thingpui dawr hi a piah ber ami saw hran a ni a heng lai hi hei thingpui dawr phei vek a ni a hetli lai hi. Pachuau tailoring an tia puan thuina a ni e khai chuan hetah hian an kal teh ang e diak ve reuh hei hi chuan. Hei hi engzah nge tih a kg khat sawmthum an tia nih chu fang hma hi aw tih hi eh ni lo dawnfawh a nih chu tichuan hei hi hei hi kg khat engzah nge bai a a hre lo umm sawmli vel a ning ka hria rawh e hei e a thingpui in tur hei in lo eng lo a nih hi umm hei e bawkbawn te chu thar lutuk mawle. Khai hei engzat man nge ka hrela engzat mai tih hei hi sawmthum a tia nih chu kg ah aw hneh riau mai an mahni ang chi a ni ai chi chu a va tam ve hei te hi a nih hi. Tha hle mai e bakhat te hi vala nei tha ve bakhat te a nih hi hei a no tha khawp mai bakhat te hi maw ti hian kha kha a ni mai a ret hi. Pakhat sawmhnih vel a nih hi umm hei eng emaw tam mai chemte te tha hi hei heng te hi tha lutuk chawhmeh channa vel kha a ni surai te eng eng emaw tam mai hei umm ti zawng kha a ni e. Hei hei chu thati rawt herna herna za sawmhnih an tia engti ha chhek phei ha chhek hei eng zang nge tia tipa a sawi thei rih lo nih kha aw umm a inhralh deuh a ni maithei hei mai a ban hmel hle mai a hei a hei mai ban hmel deuh a nih hi aw tui ngawt ang umm e khai hei Bairabi kan chhuahsan dawn ta. A nuam ang reng khawp mai. Vawiin hi a lum nuam a ni e. Kha hei kawng a an lo an kawng siam laih khuar chin dai lo turin hrui an lo zam a nih hi. Bairabi hi khawpui lian deuh a ni dawn. Kawt chhuah ropui tak mai a ni a, Vairengte pawh khuti khawp khuan a pui thei a, sumdawnna hmunpuiah a chang thei a, Bairabi pawh hi turu takin a indin thei a ni tih kha a lang reng mai a ni. Tichuan, heng khawtawn tirh malsawmna hi a chhehvel khua thingtlang te hian an dawng thei vek a ni tih kha a lang nghal mai. Hei tunah pawh hian high school tha deuh mai a awm a Bairabi ah hianin Vincent school a niin ka hria aw aw Roman umm Roman sikul a nia saw Vincent school an tia a lian em em mai a tha em em mai aw hei a ropui khawp mai. Tichuan hetlai hi kawngpui rel kawng ah divert nan tih kha a ni hei main road tuna hman lai mek kha a ni a nichin ami kha short cut tur ni awm tak a ni tichuan khi tlai te khi khi in a la awm tuar mai khing khi eng tihna nge khawi hmun nge phei chu ka hre lo va hei kawng a chhe leh ta rep rep hle mai umm saw motor a lo kal tlat mai a keini ang tan chuan han zawh rawn pui chi ni lo a thi mai ang a a tliak mai ang tih te pawh a hlauhawm ve a pawi khawp mai chuan umm lut phei tawh ang aw saw saw chu kan kan thei ang a umm umm hei a khuar khawp mai a hrul hi maw. Vairam kan han thleng a kawng a tha em em mai a Mizoram chinah a che leh em em mai hi chu a zahthlak ve thei khawp a ni. Hei Commerce and Industry check gate a ni a tichuan. Heti lai hi police check gate a ni. Aw lehkha ti zawng kha ni leh rih phawt sela thlirtu zawng zawng te in za vaiin mangtha leh vek ule.